pasal cha thanzi nga ziak tu lom ki ma mar bung kwa na zinga te chulan thlen chuan vaului lam panin an liam ngal par para an thlen chuan an zo thlanga la zinga chuan ma ashwaya korkam vela chuan sarwal kan na nu ma chu a om fura phim khur takin an kal zela vashit le varung rwal te chu an ti thlok thlapheu phewa thing mun ngo an thlen chuan kora tangin khomwal chu an per kai ta a thing mun ngo an lu chuan sarwal nu alo om chuka sakhi nu a om ve zau zau boka engsa emotal ka tum chuan phim khur takin an kal zela chomha lai an vakwal nu po chuan saka tur mai chu an muta hau lova an kal zela korte an po hlol maya korte tui thiang tak mai te chu an han dot khol khola korkam lung phek lai tak lo oma chuan an han thu ha dam wanga zinga chuan heta hian kan chofun te hi eila ni avan lai zol ta der maya zawlam hnai shet shetin kan korzo thlak nar lam panin mual hi kan tuam chhodo nem niang a han ti a ramlian chuan ni e ahlalam kan panzel zongin khwain min thim nan palange alo ti ve boka ramlian an chutia alo ti ve ta ka chuan an chofun te an phora an chet ngal zung zunga chun cho an fak zo chuan korte tuya an kutte an sila an kalzui le ta ngala thom dim taka kalzelin thui takan kal chho nu po chuan saka tur chu awang hle maya ramlian a phei chu a beidong ru to hle maya zinga te vaw kor lam pan chuan an kalta zela vaw koran thlen chuan zinga te tui choina chaka an chuak hlola an local thui te viau ti chu an shethiam ngal maya tuite an han in le a zinga beidong mel chu ramlian chuan a hai hau lo zinga te chul lam chu an pan ta ngala ni po a herboi to a zinga te thla man thlen chuan han thu ha dam hleka chul vela sakhi chuak thin om chu anin nga na anita a zinga chuan ramlian ka hnung dewa local la hei atlai chho to a hopa insul hi kan ve chhodon nia ati sau sawa kham chu an chwa san zui ta ngala ramlian chuan a hnung fe a chuan a zui nak naka zinga chu phim khur takin mu mai nei hau lo tur chuan a kal zela ramlian te chul a thlen po chuan saka tur reng ala muta chuang lova a kal le zela ramlian te ribul pilai ve ti chul an chuang chuak chia ti chuan an vaw lama buar kung chelai lai chu an muta a atak a mu thei si lo sa nge mishing ti sha tum chuan dim tak hian a ve hnai ta chema adinga a thlir le zau thina a ve hnai zela a en le thina mishing chu ni in a shetalawa adu to ka hnaya a ve hnu chuan thingbul phena chuan a thuta a adak de ka a han ena nimche reng a mutalo enge niang o ti a thlir reng lai chuan a thlir na thanglam hnim chu aron che phei talai laya phim khur tak chuan alo in siam rema a in siam rem fel chia ti a chuan sakhi hi alam pan chuan aron kal phei zaya asilai lautin vatin asilai chu zaw khok rum chuan a met puak ta dur maya sakhi po chu azwang zoka a thlang buar kung chu a chelai laya silai hlo chu a so zui le mola silai mu te thun zo chuan a han ngak le deta a sakhi ka na mun chu a panta a ka na thlen chuan thi a per theta a ka fu ti chu she theita ramlian po chu ron lang zui ngara a sakhi ka zwan thlak na azuk en chuan sakhi chal deuh mai hi dulwar langwar hian alo thunga ta zinga lom lutuk chuan ramlian hei sakhi chala tlu alo tivata ramlian chuan zinga chu po zui ngala ramlian chuan kan hlo cham do ni moti hnuwa ka va ham lom te reng achal em akila chunal hle mai aron ti chul maya mun rem laya chuan an hnuk chawa silai mu chuan a sheiba ta tak alo fuwa sakhitan chuan dampui reng chi hi alo ni lo
khwate atlai to awang chuan ramliana chuan sakhi chu apo bahlat nola kalila khwa tlai viau to a hanti a zinga chuan khoi kalaupu masange a hanti a ramliana chuan aridlo nang chulo olro ati tlata wang chuan zinga chuan ani le ka chhok don chenia a hanti a an kalzui ta ngala an tha a chhadun boka sakhi chu anin puak chhok chho zak zaka sakhi chal pum khat chu an thamlo hle mai kot chuan thlen chuan tlanga ni chu liam chep to a an thu chola ramliana chuan lado han cham ta che a hanti a zinga chuan khai ka cham thei hleinem aza thla ke azuk chali ka huna kan la cham un don nia atita daya ramliana chuan ivoi khat ramwana sakhi chal ikapania cham nge tur alo ti ve tlata zinga chuan ka cham thiam lo ka ti kha iti tlat chuan silai tel lavin kan chamange ti le zoite hian khisa e sensiar ulo valan e azal tirlo a hanti a ramliana chu lo nui kya zingala nui zabok an nui dun ta vaka zinga chuan kale huna kan cham tak takang kapa kalo zo tange ati ta ka chuan ramliana chuan ani chuan in thlengin kaputo mayang minlo chu to lo la alo ti a sakhi chu punola in lampanin akalpui ta ngala zanji ai hun vela chuan in chu an thlenga ramliana chuan leikapuya sakhi chu han ngat ridata in chunga tang chuan zinga pa pasal tha kal khamal chuan khai kan pasal tha te ram chuak chuan engein lo hona ti pa chuan kong khar lam chu aron pan ngala anu pui pi chhoni le afanu parvuli po chuan anron zui ve ngala pukhama chuan hiao sakhi jang hangla ni rengin achal hle mai a chek kan hop kha to boka atui don mange a hanti swa sakhi sa chu pukhama chuan achan pui zui soka sakhi sa te an chan zo chuan ramliana po in lam apanta a zinga a inti fai nu chuan zanri an bar zui ngala zanria nei kham chuan pasal tha khama chu lal sachya peturin lal in lam apan zui ngala zinga po zanria an eitlai bok nen zolbuk zan ni kaina turani awang chuan manmo takin ina tang chuan a chuak ngala zolbuk ka thlen chuan ramliana ti lo a thian te chun lo kim thap to a rewak lo nu a chuan ramliana po alo lang ve ta a zolbuk meilum chu an kil trai hloma tlangwal ho chu nula ina leng turin an chuak phaka zinga te thian hawero nula la rim ngam ve heklo le zingan silai thara nei thule sakhi akap ti an sha chuan zinga silai le a sakhi ka lu mu chu an chak le loma zinga te in lampanin an in zui chuak ve ta chama zinga te in an thlen chuan a silai chu tha an ti tlangin a sakhi ka chal an ti zia chu bar tak hian an han soi lai laya zinga pa chuan zinga thian te chu an thian pa saka chim turin tuk chuan eya asom veka khwan ma sa ar a khwan tak ala chuan zolbuk lampanin an kalve ta ngala zolbuk an thlen chuan tlangwal nula ina leng ho po an lo honwal to a rewak lo nual chuan an ho kimta a valupa thanglung hne ma chuan zolbuk in ka shwaina dan le engemo asoi nu chuan mudna pha felin an muta diala reilote a chuan an mu hil chui ta hloma hunte aloral zela zinga le a thian te po ramwa kin an chuak ol lova zinga chuan sa akap thein akut a mui chhongal hle maya sangal le sakhi sa chu an nyang nar hle mai chenom te le me thai te pon sa an chum nam ve ram zelani vasan lak alo hun chhole ta a zinga te chung kwa po tuk chuan chu ma taka an bara apa chuan zinga hena chuan lo in zuwa chuan alai li lai le mwal tha thang lo la adai de nga izup chang don nia ti ina shil mola tuk chuan an bar zo chuan pi chhoni chuan lo wana a an chu fak tur chu chole chome fun chu na thial na in a fun mola asiam zo chuan zinga chu lo wa turin ina chang chuan a chuak zui ta ngala
a thian te nen lo wata anin lom do na wangin zinga chuan apa chu lo wat loin ol se adu ani zingan kot chu a thlen chuan ro lian a chu lo thleng ve chia a an thian te chu an lo nga ka an thian ten lo thlen chuan an lo wa na tur lam pan chuan an liam zui nga la mundo ram an lalpa le upa ten zaw khata an wan za theinan ti in aram halo phar thabok nen mundo ram bo chu an rel thu a mundo ram lampan chuan an kal zela mundo ram hi aram chang tha in mau mun deuh hlir ani a khwa chang poin hlalo bok nen bolte mi pui ho chu an bo tur ram awang chuan an phur tlang hle maya mundo ram an zuk thlen chuan an ding hleka zinga chuan apa shil angin adai deng ram lam chu a han thlir wang wanga mual mong lam po chu amwal alo phar thale mai bok nen a hlim ru hle maya zinga te lo tur among ber wang chuan wa ma saka an nei don ani mundo ram mong lam pan chuan mau ka ra chuan an du khale ta para mundo ram mong an thlen chuan korte kama an cho fun te an da sang sanga korte an po chuan tuilo om thaviao mai boka zinga chu lom hle maya anin da fel chuan korkam oi lo china chang chuan lo chu an wa tran ta nga la midang lo wa tur ho pu an lo thleng ti sha takin an kuk ruya mundo ram chu an lo wari nen ari khian ari ruwa hi ani ta ber maya khochung lama chuan lal le upa ho chuan chapchar olien laya chapchar kut man ngei chu tu in rowan lo rel ve me boka lalpa lal thang vunga po aphur hle maya chapchar kut chu ro pui taka man chu arel thuta ani choma zet lawan wa nu chuan mang mun alo ni nen zinga te ma chu azaw tha ham hle maya lui kama chhun cho fak turin an chukta a an cho me tur fun pui chuan han phela mau thei chuan sakhi sa le sanghal sarep chu an chumpol noya chhun cho chu puar takin an eya anei zo chuan lungpui chunga thu ha dam le te in an hmabak chu an pan le ta a an bung zui le tamol molani heti mek la hian khori nim khwa chu an lian chakin nam chi sang chu an pem khoma fan ai mar poi ralte paite chote nam ho chu fan ai lal manga chuan a op khoma chumi zinga chuan paite pasal tha reng siliana alo pem lut ve a pasal thatak mai le hwai tak mai hi ani nge a an lalpa lalmanga chuan a pasal tha reng siliana chu a chuangin a fui thiam hle maya a chapo pui hle in a chuang ta hle a an kho thenom te tan an hnok chho chan tariaw mai le nga la khori nim lalpa lalmanga chuan a kho thenom lalte hne veka op vek chu atum ru tarana ruwa manna alo siam ru sau boka a kho thenom choma kalpo thlinglo lungdar lal chu tloma op phot chu atum ru taran maya chumi tur chuan an in pwa cha ru ta sau maya ni zinga te thian ho po an lo wa chu an wat zau to hle maya ni a hniam ta viau ti chuan an lo wa chu du tokin in lampanin an ho zui ta nga la in an thlen chuan zan re e hun ani chep to a zinga pa chuan taite in velo hot lai vi o lom te tlai taka an ban pui ngai lavania alo ti chara zinga chuan kapa ma kan lalak lo lutu ka lom mole kalau ban ma pui to donya ti pa chuan a ipte pui chu abang tha soka tui khur lampanin akal zui ta ngala ina thlen le chuan anu pi chhoni chuan zanria tura lo siam zui soka zanria an ki lai chuan an lo wa chanchin te chu zinga chuan anu le pa chu a shil mola zanria te nei kham chuan zinga chu zol buk kai turin a chuak zui ta ngala a chhuak nu chuan kal khama chuan taite nu hei fapa changdol tu kanei ve tareng maya nangpo chemtein a chok jang khai thei to bok chi a ipum alian ve to nen hadam ve deu po tum to la a cha ang a han ti chara pi chhoni chuan taite pa ani ngot mai
I ha dam ve theita kalom ngota sin kei chu ka ha lo ve thing phur po ngai lovin min siama tuila ka choi ngai to lo nen ka om no ma to ani hi nui pa chuan han ti a pasal bula chuan han thunga la parvuli chuan kapa ni e kanu hi kati theireng po hi alo khoi sek china mi hmua po amoi lo fanunula min nei to alo ti fiam ve boka apa chuan e khai ni e nula kan kol ve to takalom alo ti fiam zuya parvuli chuan kapa kati fiam mai lom alo ti le wata an nuya zatlang to nen zatak mai hian an nui ta boka chu zan chu hlim takin an manga mutalo hun chuan tui takin an muhil ta bora zinga te chan ho chu lo watin an liam ni tin maya an beingor boka an lo wa top ni chuan choma an wat zo veka chonhulam chuan mei thai pi thang pui lo chu an wa sak nga la chonhulam zong tang taka an wa nu chuan pi thang pui lo tur po chu an wat zo ta der maya wa san lak zuwa kut an man ma ram chhuwa nge chu an tun tlanga wa san an lak zo meu chuan an tho po aveng huai hloma in lampan chuan phur takin an kal thau hloma khwa an lu chuan mani in laman panding ngal veka zingan ina thlendon chuan thoveng ti hriat tak hian ina fai fu khlar hlara in chung a lu vel le chuan apa chuan taite in va zo theita em alo ti vata zinga chuan kapa chawhmalama kan va zo veka chonhulama pi thang pui lo kan va zo sakle man sha mani a han ti apa chuan in va han ti thave o naktuk lam hi ipangena apamal nen kan pani in alo wa pui le ila acharya win kashia a han ti chara zinga chuan kapa ke main ka pui thei tholom nang chu ina lo ha dam ro ti pa chuan ai te pui te chu wang thamol mola zinga pa chuan taite nilave ka tel ve nge turani ka in kholo mai don kan pathum chuan kan zo thei mayang ti ina lo chang le zinga chuan chuata thut thluan duai pa chuan kapa chapchar kun ma in kan thian hawaram chhuwa kan rela ati ta daya apa chuan kalve wachak om ve o ni e hello beri wat zo to in ram chhuak don nia ti in alo changa zanjati an bar zo chuan zolbuk lampanin zinga chu chhuak zui ta ngala zolbuk a thlen chuan valupa kai rumale tlangwal pahni chia an lo la thlenga valupa kai ruma chuan zingai wa ma ve lo ti fata zinga chuan urum zan in chu zanja kan bar ma velom le alo ti an lo wa chan chin te chu an soi zui mola zinga chan te po an lo thleng zui chaka nularim an langam lawa wang chuan zolbu ka valu pa ho ti ngai tha in chu zan chu an chuak wak ve talawani zing khwa alo war chuan zinga le a chan te chu an tho fata zolbuk chu dimte chwa sanin meitha in te chu kalkwalin thingan e saka anti turan ti zo chuan mani in lampanin an ho ta hloma tuk chuan te an bar zo chuan zinga le apa chu lo wa turin an in siam mola an in siam zo chuan pasal thange na chuan an le kapui aron chuang kai nga la e kha in lo in pe diam to ani mo in pa fazar hi ka zo reng mai don ani hi aron ti lut bora khama chuan fatha chorve wat tur hi inya ka hele iti ve ni kha ke zong he ka fapa chuan min ol ne to em hi alo ti fiama pasal thange na chuan nang te chu zinga nu hian avir thluma em che ni kha min vir tu nei ve heklo le a han ti le ta pi chhoni chuan khai taite pa hian min virna sa zo ka lom alo ti wata an nui tlang hama pasal thange na te lo wa tur chuan an chuak zui ta nga la lo an thlen chuan chol muang lem lovin an bung zui ngal mola khori hnim lalmanga chuan lungdar lam ru na tum chu a thula lungleng lal khamlian a hlau wanga ni bera lungdar lal hi lungleng lal khamlian na fapa do hleya ani tlat bok nen lungdar chu lo op theima ase lungleng lal khamlian na lo thok chuak tur chu adolet ngam shi lawani
chu tiang te ni wang chuan khori hnim lal manga chuan a kho chen om chim lam lal te chu arun masata zoka a kho chen om lungphun chu arun phota lungphun lal chu lal lula ani a lungphun chu a opta nga la kang mun chu lungphun arun tuk zan la la chuan arun zui le nga la kang mun chu sai lo lal chuan vor ani in chuan vor lal na chu opsak le ta a kang mun lal chuan vor a hi pahwai sen tak mai le fing tak mai rem she tak hi ani a akhomi puite thi sen tam tak luan tir ai chuan ama a in petamaya chumi ni wang chuan thi sen po chuak tam man lova fing taka akhwa chu nei det le tumin khori hnim lal manga hne na chuan in pha hmai thiam viau maya chumi wang chuan lal manga chuan lal chuan vora chu atlom tak tak ni anga in alal ni na te chu a hanza sak der ve boka lal chuan vora ngen na angin lal in chu alwa lum tir zui ta thova veng tu ada reng thunga lal chuan vora tan po kho chen oma chanpui tur lam kal tir a har pha le nge ani lal manga chuan apasal tha reng siliana chu achuang le maya ne thei an omaring lo hia la chimlam do zel chu atum ru ta hle maya ni pasal change na te po ni lenga zinga te pa fa nen lo anwa nu chuan anwa zo ve thei ta shama anwa zo me chuan ni po anyam boy to a anin ti fel sok soka in lampan chuan an ho ta nga la zinga te pa fa in an thlen chuan zanre ei hun ani der to a anin ti fai sok soka zanria chu puar takin an bar zui ta nga la zanria an bar zo chuan zinga po chaw ve de wanyang zolbu kai ngal mai lovin ina chuan atom ve tari a zana reide unu chuan khoya ama lengkwa lovin zolbu ka riak turin in chu chu asan ve ta a zolbu ka thlen chuan a chan te pon lo om chapa chunga chuan zinga zan in chu nulai rim nge iwaron thleng har ve alo ti fiama zinga chuan ina ka om khotla ye ke ti a ti chuan han changa an chan ho an kim ta ti chuan ram chwa chu an rel zui mol mola atuk tuk le lama tumpang sa an chan naram sador ram lama chwa chu an rel thuta a tlangwal nula rim ho po an ron ho khom ta trak traka mutzai chu an rel tlang ta a ni khata liam le nu chuan tuk chuan te an ei khama thanzinga le achian te chu zanga riak bu fai akpuar la in ram chuak turin kot chwa lam an pan ta tham chama alo mutu te chuan an rol thar zolbu kai hlimte silai nen anin pu chuak tham chu an en du hle maya an palian tlang bok nen in me hi an ti hle hloma a chen chuan hlo tling ei turin du sakna an plan boka kot chuan thlen chuan lalfa pa sang chuan a chuan I chu chol lok tiang u soitur ka nei tlat mai a han ti a an chu chol ta a sador ram lama kalan tum kha ani a lalfa pa sang chuan a chuan kapa in sador ram lam chu kal lo mai turin min nge na khulai muna ramwak to te khu an hlotling chin fiao na chungin awa kho zinga pakhat tal hi an ron hliam holo le an ron na ho zia maya kal lo turin min cha ani a han ti a an lal pa lal thang vunga mewin afa pa chuan na chutiang thu a cha tak sia chuan kal lui tum na po nei zui chuang lovin ramwa na mual tur te chu an soi zui nak naka zinga chu ngoi reng thunga a chian ten kalna tur an du na lam lama kal chu a in pe ra na an soi ho nak nu po chuan an thu amum thei mai lawa zinga chu chong chuak ve ta a kaldu na mual kan than thei tak si lawa chuan selezol ram lam son kalunga len ria maya pange na nen sapela kan kal trumin sajuk nu tharte kan hmunwala kan chui thui ma in sangala kap tamai sia aram aphar thaviau le ngala khami ba kha selezol ram lama pasal thawak chuak po hi ka she hau lo mai ka ti a han ti a dara chuan ingoi renga urwal khumi ngai to ni myang kalau tia a han ti fiama an nui ham hama dara bok chuan soi ve vat tur chelom ke chu selezol lam kal chu ko chak tlat mai a han ti zom le zata zinga chuan dara chu nangkha thangzi ki izui duan kha alo ti leta an nui le ham hama
an nui zo chuan midang po chuan selezol ram lam kal chu an lo rem ti tlang vek boka zinga chuan ma shwain selezol ram lam pan tur chuan an chian nga chuan an kal zui ta nga la kalpa chuan an ti nak naka roliana chuan sadod ram chu kan lalpa soikha dik karing akal hnung ber kan ni karinga zinga tumpang chun hlum tum khan khami po khan in hliam na kan om hau lova ma se zinga kharulina chuka engi motak a omaniang aron ti chuak phong maya ramliana chuan ni e khami chumte kha chuan nuam kan ti nen zinga rulina chukher kha chu tumpang hlado po kan cham lo pha a aron ti zom zata chuan khami wangte khana lom ka pain kalarem ti lo aron ti ve boka dara chuan keichu sadod ram lama chuan kawak du teu lo mai alo ti ve boka sadod ram lam hlir soi chuan an kal zela zinga chuan ma shwai zelin sadod rama ram chuak pakhatal hliam hole na ho zia te enge achan niang ti te chu angai to neu neva kalakal le khopang ti in aril ru asiam sau thunga an kal zela selezol ram chu an lut ta dera zinga chuan selezol ram kan lut to a kan hmalo ka hian korte tui that deuh na a oma chuta chuan ria bu kan swal mai don nia a han ti a korte chu an thleng chop chil tangal maya ria buk sakna tur hmun alo rem viau bok nen an thuam te da felin soingai mia lovin ria buk an swal zui ta mopa an chan ho ria na tur chu reilo te a chuan an zar zo ta thua ya ria buk an swal zo chuan zan lam mei pui to tur thing an fom zui ngal sanga an buk bula te chuan sajuk nu le sangal nu a chi khwar nek nuk maya an phuril rutlang kher mai thingan fom zo chuan bukota chuan an han thu ha chola ni po alo la sang hle maya a her tan chau hi ani a an thu tha dam pa chuan an infiam zau zawa an nui le hak china ha dam taka an thut wang nu chuan zinga chuan chin shat nan ramlianan ka silai keng sela chuan ale roliana silain nei boka kele dara hian bu kan lo nga kanga han chuak ta cheu ti pa chuan ram chin te chu a shil zunga ramliana chuan nangmai chuak zo kang chule keiman bu ka lo ngak zo kange alo ti wata zinga chuan kei chu nak tuk lama ka kal zo kange ati ta tlata ramliana chuan chutiai ti tra chuan ka kal mai anyang chu ati ve ta a anin siam zui mola anin siam zo chuan sapel turin an chuak zui ta ngala shang chuan chuan an ria bu kor chu azo chawa ramliana chuan ria bu kor mong lam chu azo tha a roliana chu an ria buk mwala chuan alu ta a zinga chuan sapela chwa chu achak lawani hau lo ramliana chu silai ka dan lo zirtir ve china ramliana chuan sa aka achak ve na saka achak ve na samai bok nen a thian pa tan saka na hun tha chu asiam sak ve ani zinga chuan kap nge che po ti ve le a zinga le dara chuan buka chuan ti tur tul ang chu an lo ti soka an buai dun map hle mai dara chuan zinga zanja me tur engsai motal lo kap se o ti ro a han ti chuak phonga zinga chuan an lo kap emang tumbu chia chu kan ring big nang nui var pa chuan a lo ti a an ti zui mala chutia an ti mal lai chuan kormong lama chuan silai puak ta try maya zinga chuan ramliana ni nge yang dara ti te puyangai takin izukal ti ang ti le a ipte puile chempui lak chu arwala dara nen chuan luimong lampan chuan an liam zui ngala silai rik na lai vel nia an shat an zuk thlen chuan zinga chuan kutchang an tum raya an thlang kor ruama chang chuan ramliana chuan kutchang tumin alo chhon taraya chulam pan chuan an kal zui le tangala ramliana chu lungpui sunga lo thua alo nui var maya zinga chuan kan pasal tha chuan engei ka a han ti a ramliana chuan ram ar ka ba lom le buk chomea alo ti a dara chuan tumbu ai na tuizok khoimoram ar chu alo ti fata ramliana chuan hei ka thutna lungpui hnunga hian in ti thei tak hian a han ti a
dara chuan lungpui hnung chu en vata ram ar mu tum chuan sakhi chal deuh mai hi a hmuta zawka hei hi moram ar chu zinga sakhi chek kan hop done ti lom ti sha takhian ati chul maya zinga chuan a en ve ngala sakhi zang hanga ni hi le sakhi a chuan a lian ber chi ani hi a han ti a an lom tlang hle maya ram lian na voi khat silai ken chhuana a sa akap chu zinga chuan a lompui tak zeta lompui na thu chu a shil mol mola ram lian a chuan izar liam liawa sa ka kap ve ta ni hi lom ti a mela alang reng chung chuan a lo chang le ta zinga chuan ho u buk lami pan thuayang u kan chian te an lo ho anga an shil hailu tuk da ange a han ti pa chuan sakhi chal chu a choi nola a ponola a chian te chuan izo nang u an ti po chuan a rit love I kalfa tang u ti le kal chu a rwal tak nga la buk an thlen chuan an chian te an lo la let lova sakhi chu an ro ngal zung zunga an ro faital nu chuan an chan zui nga la zanria tur an siam bak chu an rep ta a ti turan ti zo chuan ni po anyam hle to a bukota chuan meivil pa in an thu a an ti mial miala chuana po ron thleng ve ta a zinga chuana engei kalna lam chan chin te alo ti vata chuana chuan sajuk nu thar lam chu ka mu meu lo ma se ngal chang ni ngei tur nu thar chu ka mu a han ti a zinga chuan ani mo rolian hi aron le thar reu mai ka ti akalna lama enge an ve do ni hei ram lian an sakhi chek min hlui do na ni hi a han ti zom zata chuana chuan khai ram lian avalom om vele pasal thazar kan zo do na ni chu a han ti a ipte puya tang chuan vari ho pachal hi aron the thlanala dara chuan alo lavata hei vari ho atui don hle mai ti pa chuan alek vat vata khongei ka na ka humia alo a han ti zuya chuana chuan lunga ka vum hlumani kha kabul lo ka nu nen an local zota min hlau mia lo le ngala lung ka chara ka vom fu ta hlawani kha alo ti a chuti mek lai chuan roliana po chuan buk aron thleng ve ta a ramliana sakhi ka chu alom pui ve hle mai boka an thlen kim ta ka chuan zanria chu an bar zui ngal mol mola zanria ten bar zo chuan sakhi sarep vilpa in bukota chuan an thu a zan thla eng rui hnuaya chuan an ti sap sapa an chian ho voi khadram ria na ani nen nuam an ti in an hlim tlang kher maya thala chu bial chep to le ngala engemo an soya fiam thu te an thoa an nui dara rauliana chuan a kalna chanchin chu asoya an lo ngai thla thapa sajuk nu thar atam zia te sadang nu atam dan te sajuk nu lian bik po omnual thu te ton mai ka in be seya ka lo wak la man dewa ka bo che palom a han ti a zinga chuan zon ngai lova hi lo ho thei chu valom om ve o a han ti fiama an nui hak khaka zinga bok chuan naktuk lama chuan ikal na lam chu kan shu don nia a han ti a midang po chuan ni mun dang kal ai chuan sanu thatna lam kal chu tha ang an lo ti ve sap sapa atuk lam ram chwa dan turte an soi ho nak nu chuan mei puite chu vur belin muturin buk chung lama chuan an luta dia la an chaw tlang boka an muhil ngal bora bungkwana atop ta